Middle East firfiak te chuan thlonan hruai koya America mi thren khat an thren mai ba ka Navy pakhat an that boka FBI te chuan phubalak na tan tiin firfiak zinga mi chu man tumin an beizui ta ngala hei hi firfiak dona a FBI te che chuana masaberane kumsang khazakwa somriat panga June ni som pakhat tania mi somruk paruk chuana Royal Air Jordanian chu Beirut atranga aman panturin a in siam meka an thlo chua ma devin silai keng firfiak an ron luta silai metpuakin thlona chu an thunun zui ta ngal thlona hian firfiak laka veng tu Air Marshal achuang don ti hriain flight attendant te chu silaya tin chungin an ko tira thlona khaltu te omna cockpit lam chu an panzui tabok pilot ne na chuan thlona chu an tinun tira arang theyang berin an thlok chuak ta ngalani an thlolain firfiak zinga an hotupa deuh ber chuan Tunisia khopui ber Tunis panturin pilot chu a hriatira an thil ngiat po a hril ta ngal heng firfiak te hian Lebanese ambassador Arab League an chairman ni bok Chatli Khalifia chu inbiak na neipuya Lebanona Palestine ral tlan mi sing ni te no chua tir andu alone Tunisia ramchung an thlen ma hian firfiak te chuan Air Marshal chu kutan thlak nuala chuti rualin truman tumna rama hian an thlona ruai koi chu trum an lo phal der lo maya reingial thlona trum mun an hel kuala atuya kang mayang tia hlo omviau to ne pilot chuan Palermo Italia atui thun tura kan trumani lo chuan kan thlona hi atlamayang tiin rotna asiama Palermo lam chu an pantane Italy thunei tu te hian thlona hruai koi chu arei theyang ber chel dan an lo ngai tua Lebanese ambassador po an mani mutura an min thule Italia aron kaltur thu firfiak te chu an thrila mase ambassador chuan abul naizo ka aom lain engma soidu lova tuna taka alorem ti le tak tin an ring hlel hle thunga diklawom ni a hriain firfiak te chuan thlona tui thun wat an phuta darkar khat nuwa in ron thun lawani chuan thlona tangin naupang pahni kan thla kang tinan vauta ne thlona tui chu thun lo thei ani talawa Tunis lampanin an thlok chuak le ta Tunisa chuan firfiak hruai tu pa chuan khovel thriata thupuan zardu anei thu soin thlona trum mun control tower chu radio kaltlanga pechuak turin avatia mase control tower hian radio hnena pek chuana tur khol anin chhop lo thunga buaina apun lun lo nan pilot chuan an thu cha chu ti chhuwa lem lo turin asoitir tho thungane Tunis hian trum an la phal lo chhun zomze lawangin Beirut International Airport lam chu an pan le ta Beirut thlona trum huna chuan nunau te chu chukti rania Jordan le Syria thucha chiar turin thlona chu an thlotir zui le ta amai ro chu thlona hruai koi velem si thucha chiar ringot mai chu holam an ti deuh ni turani an tumram an thlen hmain Beiruta kirle turin thlona chu an koi tira Beirut thlona trum huna hian Palestine ral tlan chua tir an ngiat thu an soinon le bok thunei tu ten chu an thlen tirani lo chuan achunga chuang zong chu tha veka an vawa mase chu tiang chuan an cheta chi alo kan ti mai love ti lan tirna ta ne ro chuan passenger zong an chuk tira puak thei thil mangin thlona chu an ti cheta thung hei hi firfiak ten thlona hruai koi an chin tran tir ania thlona chunga hian American mi pahni an chuanga chuwangin FBI chuan abengkhon hle
FBI hian hemi hmalam hian rampona chetan tho thei ngai lo mase Middle East hian firfia ka chet na chu US sipai tele an khwale tuiten an tur fo mai Beirut khopui hi ahma chuan Middle East Paris khopui tinan soi thrina tual chung in dona wangin thisen luan na hmun ani ta thunga remna le muan na aom theina turin ram sang in sipai antir luta chungzinga chuan US sipai te po antela thlona hruai koi hma deuh hian Beirut US sipai in khwarna chu bei alo ni towa rampona US mi le sa te firfia kuta anthi tamber trum ani nge firfia ka chete hi Hezbollah te ani lo vek chuan amal hel ho te ania an chet na chungchang hi chu Mossad le Israel sipai te chet na po khan kan zepel to ani kha hetia America in rampona beina ato tak fo wangin FBI te chu rampon thlenga chet phalsak kanita thlona hruai ko ania America khwale tui antelani chuan FBI te chu anin hnam hnoi ve thei don tinane kumsang khazakwa somriat panga a thlona hruai ko ya po hian American mi pahni antelani kha chuwangin FBI te chu information lakhom zongin anchengala Lebanon hian firfiak thren khatin US laka indo puang ma se tuntrum thlona hruai koi hi chu an mani beina ani lo wangin sipai chakna hantir arem chang lo hlea chuti lain an chuina tangin thlona hruai koi tu te chu amal hel ho an ni tian hre thei achan chu amal ho hian Lebanona Palestine om te chu nokan tia chuatir ve kan du Hezbollah ro chuan Palestine te hi an welcome em thunga thlona hruai koi chu amal hel ho ti ni ti chu an thil ngia ta tang khan achiang hal mai Flight 405 hruai koi ani atanga nithum nu leka thlona dang chu hruai koi ani le ta Hezbollah firfiak mi pali te chuan TWA Flight 847 chu athin cha lambunin Beirut an thlolu tira he thlona hian American za somli ngot mai an chuanga an mi hrente chu firfiak pola an mi le sa lungin atang te chuana tura karna tan an mangane firfiak te chuan thlona chu Beirut le Algiers khopui in kara an thlok waltir deuh renga an truma piangin nunau then khat an chuatir thrina mase an thil ngiat ti hlotlin na ala om lo wangin Beirut an trumin anti mai lawani tilantir nan US diver pakhat chu an ka phluma arwang chu thlona trum muna an pai nge ne firfiak te hian American mi somthum pakua an reng zui boka Beirut mun ranga dan nia an thil ti dan hian America chu atithin rim khop mai khati hunlaya an president Ronald Reagan chuan firfiak te chu chanlet an ni tur thu asoi chuaka an chanlet ma in FBI ba ka CIA te ramdang intelligence te punin engtin nge American an friend te chu an chan chuat heyang ti te a hreng tu te chu tu te ngen ni ti te chu an chui zui boka US sian atrian ram te chu natakin pui turin akara atopa Syrian president Hafez al-Assad chuan palai na thorem tia firfiak te chu an mi hren zong chua turin angien hlotling theita ne FBI te chuan thlona hruai koi tu te chu an la hnok le don tian thria a an nu chui na chu an thok ngor khop mai thlona chuang te chu thu zot fein an rin hlel deuh te thala kanen tira Royal Air Jordanian hruai koina a an ho tupa kha TWA thlona a chuang te an hren truma veng tu ani tel tian hai chuak ta an mi hren te hne na khan thlona an thlodar vek mai chu a chuan thu te alo soina sa hle ani ome
chuti rualin firfiak te chungchanga information la khom chu a har saviau thung Lebanon chu helte in khuarna hmun ani toa CIA te ba ka Lebanon intelligence te nge poin har satna antoka Mase Beirut CIA agent te thranem ngaina wangin thlona hruai koitu firfia khautu pa che na chu an hre chuak theita hlau mai boinero ala omta cheu umzui turin US chuan ramdanga thunei na anei lawa Lebanon thunei tu te hne na la chuan firfiak chu min pero u han ti ngot thei ani heklo firfiak che na chu anasatul tul mai kumsang khazakwa somriat panga hian firfiaka chet na trum zariat chuang athlenga mi zako chuangin nunnan chan boka chungji nga chuan American mi somni pathum antelani hewang hian US chuan firfiak te beilet dan tur aduanga kumsang khazakwa somriat paruka intelligence agency hrang te tho ho na tur aduanga firfiak bituma chechuak tur OSG anti mai FBI CIA National Security Agency Defense Department State Department le Justice Department omna chu adinta chumikal zela chuan CIA nuaya firfiak do tu pol CTC anti chu din anile tabok OSG chuan an hnama satan Middle East firfiak te chu an khoi pha kan om tilanti randua Ama kuma thlona hruai koi pahnia poi khoi tu te chu bituma an hmangta information an han lakhoma firfiak te chu an khoi theina hmun tura anom du lovin an in veng thiam hle don tian thria an hnu chu han chui chuak thrin ma se che tho tak tak turin rem chang an hmu theilo thlona hruai koi atangin kum ni aliama kumsang khazakwa somriat pasari June thla khan kong aronin hong theita ruihlo lama malatu DEA te chuan Cyprus atangin Lebanon hian thuril thin anmi le sa an phum rureng to tian hre chuaka hepa hian mihriatanga wangin firfiak te omna po a hre thei mayang ti ngai dan anneya DEA kaltlangin CIA te chuan chupa chu thilchin chang anzot fia Royal Air Jordanian thlona hruai koina an ho tu pa chu ami hriat ani thu aron puangta US chuan firfiak dona chu angai thu tak hle tilan tir theina rem chang an nei thei tak mel hle ane DEA mi chorle firfiak pa hi in mel hriat satlia ani lawa kumli chungvel chu anlawin kom toa chuwangin ramdanga zin turin athlem chuwa thei mai a in ring nge ramdanga aron chuwa kani chuan US tan firfiak pa laka chet theina aom ve thei don tinane mase DEA mi chor hian phut let anei ve thung he firfiak pa hi athlem chuak don ani chuan sum thahnem tak lodua din hun der thonga ain da to don awangin achung tenen ven himna hnuaya US in ben bel aphut boka US chuan hei hi arem tingalwar thilrem chang tak pakhat bok chu thlona hruai koina an ho tu pa khan amal helpol achua san to ruihlova sum don na lam alu chil to alonia Europe le Middle East vela ruihlo tolna alu chil lai takane ruihlo tolna kai hnoya hian Lebanon atanga anbum chuak theni chuan man a harsa to don lo DEA mi le sa ina chuan CIA te chuan trongai thlak ruk na te anvua firfia khotu pa chu a ina leng turin an somtir ngal boka ramdang mi khovel mun hranga ruihlo thon chuak du mel hriat kaneya idu chuan ka ko hmu theiang che Iran kaltlangin Lebanona ruihlawila lutanga itan po rem chang hleang atia ruihlo toltu ming chu Josepha tina hrila atak taka chuan omlem lo firfiak pa hian ruihlo tol rutu chu mu arem ti hnuwa
OSG te chuan anin hmuna turatan khoiram chung ma ni lo international water ra in hmuna lem chu longa siamila antia anchet na tur chu ramdang poi soilo theyang bera kalpuyan tum OSG chuan che chuak tur hian sipai nge FBI te zok kan tirang tian ngai to le a rampona firfia ka chet na chanlet na chu sipai na ani thrina ramchungai ro chuan FBI kuta omthung ma se sipai te hian mi man theina an nei lawa FBI hnuaya mitang chanchuak tu HRT te ro chuan an nei thunga tunan bitum hi chu nungdam nge yamana ro relna din tir antuma chumia tan chuan FBI te an tangkai theidon awangin anni hi tir jok mayangu tin thutluk na an siam le ta ne firfia khotupa mantum hian ro mannan siam chung are yang reng khop mai ramdang poisoi an hlawang chin an hlo chamang tian hlawa an hlo cham chuan US chu firfiak do konga an hlo omlem lovetiin an zuam ngal don tian thria chu wanga uluk em chu ne an ro mana chu US president in apompui hnuwa FBI te chuan thlona hruai koina ha an mi hren te kha an khom thalea American mai ni lo ramdang mi te po an be popa firfiak palaka chuan thu buayan siam loksa hengmi te hi atulani chuan ro relna thu hretuwa tang turte ani ngalbok ti chuan beipui thlak na apinga rangkachak tiang tian vuwa chu atakin an kalpui tranta kumsang kazakwa somriat pasari September thla FBI CIA le US Navy te chuan flight 405 hruai koina an ho tu pa ber mantur te chu antir chuak ta FBI te chuan indolong USS Varte command center an siama chulong chu Cyprus atanga mail som panga hla international water anda hebe pui thak na lovil na turani Greece lama thung FBI mi le sa te chuan longleng an hove mek boka longa chuan inbiak pona turle command center in avil zui theina tur kholte anwa ta ngala heti rwal hian Cyprus a tuipui kam khopakhata CIA te chuan command post chu hotel pindan pakhata anbun vebok ani hian Washington nena inbiak pona turte thalak le kai hnoite anlo boi puidona an signal chu Germany an thonanga Germany a CIA munatrangin Washington lama an thon thale dona FBI le longnena inbiak pona turte po an kuta aumboka chuti khop chuan mi pakhat mantur hian an thok ripane longchu Greece atangin Cyprus lama FBI mi le sa te chuan an khalluta long mel landan zongjong chu anei tu humnan le an nu an thupna tan an cheidang lama USS Varte command center lama thung chuan thilakal sual pala che chuak thei turte an lowin ral ring ve chi mai helicopter an in chopa longlenga che chuak FBI mi le sa te puyan ngai rualin an che ngal ve to mai don ane beipui thak na hian thilkal sual thei atama engen tondon tila riat lok thei ani der boxi lova firfiak pol dangemo longsuam mangema po tong thut thei ania thaveng nei chu afin thlak viau ome FBI le CIA te chu anin pe hnuwa DME le sa chu CIA lam chuan anwa be popa thlona hruai koi tu chu engkim ro man felani to thu varhel turin antia asoyang chuan thu chu awahlan chong ngala Cyprus a rihlova sumdong chu aron mu theye avatia firfia khotupa chu DEME le saina chuan reilote hnuwa aron chuang kai ve ngal aina chuan beipui thak na ataka akal ma chu alo chel ri do na ne
an pahnih chuan ruihlo chungcha ngan soiduna he ruihlo toltu Joseph hi arin tlak thute ani poin sum thahnem tak a hlo to thute DEM le sa chuan hrilin poisa te po a hmu tir thlap nge a anti kara hian flight 405 thlona hruai koi tu ani ti chu voice recorder a an soitel tir boka hei hi achung thu anrel huna finfiana tan State Department lamin man le antumane an pahnih chuan Cyprus chu an chuang kai ta buaina aronom le tatlat mai chu firfiak pa chu Cyprus police ten thildanga anzon lai manan du deuh mai hi alo nia Cyprus lamin an lo man ani vai chuan sirukla thok chuak US agency te chu an hlo cham der don tinani DEM le sale firfiak te chu CIA in command post an bunna hotela khan an lutira Cyprus police te laka an ven him theina hmun nitura an ngaiane pathian ni aronin her chuaka ruihlo toltu Joseph chu an hmu ahunta longa anin hmu kher chan hi Joseph hi Cyprus a achuang kai ngam lova chuwangin firfiak pa chuan avapan mai angai pha tin chuan lam an siama firfiak chuan aloi vezel FBI chuan longcholna tanga tuipuya an chhuat thlengin an vila anmit hmu phak lova omtir antum lobur longa an chhuat chi hian Washington lam chuan DEM le sa firfiak te kutwar thei tur achung te Middle East om te chu an lo thiar chuak ve ngala beipui thak tak taka chuan FBI le CIA ten an ril ru an sorbing thungane firfiak pa chuan na long chu kongkong munan FBI te chuan longleng te jok chu tuipuya an lo chhop zel boka hetia an ven chan hi DEM le sa hi an ring bur ngambik lawa phatsan atumani chuan remchang kan siam saktura ni lo an ti wangani pakhata in phatsan na hi aw mangti beipui thlak viltu FBI te lau berane ruihlo tol tulem Joseph along chu an wathleng pheita longa chuang ama veng tu te chu FBI mi le sa te vek kania firfiakin arin hlel lo na turin meiche pahni po antel ve nge hei baka hian langlo lam long chuan hnuai lama chuan agent dangte chu silai nen an lowin ral ring boka midang an ron langtel thutemo he firfiak hi tharum ne na acheta emo ani chuan long hnuai lama agent te hi chechuak ngal turan ne longa chuan an ron chuang kai ta chunglama lawom te chuan Joseph chu ain bua loka a man thuayang tin in tur an lo thlit ngala chumirwal chuan indoor na nei turan niangin ral thua maron pai lo te ro chu an lo dap ngun khop mai firfiak pa chuan ral thua makeng lo tian chian nuwa long chuan hnuai lama chuan an lu thlak puya an thlen thlak rualin FBI agent dangte chu silai nen an ron lang ngala anin man chu ani ta ngal der mai an hlotlin thu chu command center an rila Washington lampoin an theve ngal boka CIA le FBI te chu anin saseng zui ta ngal firfiak chu USS biuta khan an ruai phota thlona omna lam chu an panpui ta ngala thlona mang chuan US an panpuya darkar som pathum nuwa an thleng theita ne kumsang khazakwa somriat pakua thlona hruai koi tu chu achung thu rel sak niin kum som thum chung lungin tang tura ti ane